ka Thawnthu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula Naupang Thawnthu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna kan Thawnthu ngai thlak tur chu lal FANU ROSETTE ti ani man la hian lal nu le lal pa hi an oma FANU pathum an neya an FANU u te pahnih chu phir an neya an hming chu orange le ROSETTE te an neya an nu le pa te chuan an duatin an hmanga em maya an hmel a thain an fing hle mai boka ma se an fel lo hle thung ani chu an nu le pa te an chhun wang ania lal FANU Naupang ber ve thung chu a u te ain kum thumin a Naupanga a hming chu ROSETTE ania ani chu angai nat oma a hmel a tha boka a mel that ang bokin a fel bok ani very pusante chu ROSETTE godmother ania chu wang chuan a u te pahnih orange le ROSETTE te chuan an thik thei hle maya a chan po an nau angin an godmother atan fairy an nei ve lo wang ania ROSETTE alo pian chuan lal nu le lal pa chuan thing tlanga farm pakhata enkol tu nein an om tira chuta chuan ROSETTE chu kumsawm panga lai mai voikhat te ma anu le pa te tlaw lovin a thang liana pumtin hian ama enkol tu lo nei tu hnena chuan poisa be tham tak thonin a hrisel na that le that lo velte an zot mai thina ma se voikhat te ma an ron tlaw lo mai ba ka azirna lampo angi to boy ngai lo ani ROSETTE chu a godmother fel tak mai very pusante chuan azir tir tu tur le thil atul ang tura piang te thin lo se chuan a chal tlain a swal hle nge yang chu ti chuan very pusante zara ziak le chiar te thiama account bon dan te le thataka na tho dan te azir thiama rimoi tun thiam tak mai ni in milem zia te a thiama tong chi sang sang a thiam bokani ROSETTE chu khovel rampum puya mi pahip na anga bera amel thabera anel om bera lal FANU thaber ani bokani ama enkol tu emo a godmother emo thu chu a hnial ngai reng reng lova chu wang chuan a thil du zonga chuan hnial sak ani ngai lo ani anu le pa te chu a hre chiang lo boka an kianga a om lo chu shompo atilem lova a chen na farm chu nuam ati boka indanga chak na po anei chuang lo ani ni kha chu ROSETTE chu an kong kabula thu thlek seya alo thut lai hian mi pakhat le sa siam lukhum le kot ha alampana local hi amuta a ani chu abula lo thlen chuan lal FANU ROSETTE i biak a theilo aron zot ta a lal FANU chuan te reng mai i be theilu tukang ke hi lal FANU ROSETTE chu kan ni lom ti in alo changa chu vele chu pa chuan zan dalan tirnan alukhum chu han phoka khongein hele kha hi lo dong ta che ipa lalpa chuan hele kha hi ikuta hlan turin min ron tirani a han tia ROSETTE chuan le kha chu la a han honga heti hian aloin ziaka ROSETTE i u te pahnih hi kumsawm pariat an lo tling ta a pasal an nei po alo hun ve ta orange le ROSETTE te nen an pasal tur an thlan theinan ku tro pui ka buat sei dona khovela lal FANU te le lal fopa te zong zong ka somani nangpo kumsawm pangai lo tling ve ta boka he kut ka buat se a hian pangai takini local ve theyang ka kianga ni thum chung i om ve theyang tuda tanga ni riat na karon throi tir don chenia imamo tur leinan paisa ka pe thei don lo che a chan po i u te tan hian ke in seng na sa sia chu ba ka nang chu tu manan bel chuang lawang che chu wang chuan ni local ani chuan i du i ron ha mei don nia ipa lalpa ti in alo in ziaka ROSETTE chu ama enkol tu hnena chuan a lekha chu ke entir turin atlan ngal pota ani chuan ROSETTE kuta tel tura kal chui chang viam ni ti in alo zota ROSETTE chuan ka nurse fel ka chakin ka hlim hle ni nuam ka watingo tang kanu le pa te ba ka u nau nu te kianga hun ka pamang thei don ania chumi zo chuan ka lo let liang ati chul maya a nurse chuan lu lo thin pa hian
ma se ka nau khong ei thak eng thom no nge mai ha kang le alo tia Rosette chuan chol kan hmana pianga ka hak thin ka kor fol var moi deuh khamole ka nurse zo tak tin alo chang para a nurse chuan ka nau khong ei thak te ni e kha kor kha chu thingtlang anga chuan a moi reng ani ma se kul buat seina a lalfa pale lalfa nu te kal khom na ha ka tan chuan achul chedon lu tu ka sin alo tia Rosette chuan nurse chung te chu nge poimo na ka pa nge in tu man an en lo bang chemin ti kha chu tiang ka ngei tu arangot po chuan ko ma nuam sot a sin ke in tu po ke en thei vek dona ma se tu man min en ve don box si lova atile maya nurse chuan engma soi to lem lova a thodeu hala ti chuan Rosette ti kor fual var chu hak thei turin a por lai te chu ati mam sak sok soka lalpain hruai turami a ron tir mani chi a chuan a nurse chuan a kova kanau du tak hei lalpa kut nia I hak tur kor fual chu le pim khur takin va hala ani lo chuan ron chul mam sak tur chein ka om ve don si lova atia Rosette chuan kalom lu tu ke ka nurse fel lo mang ang mi a suang che uluk takin ka hadona lom ti in a lo changa ti chuan nurse chuan thingrem te a chuan Rosette ti kor fual var le pon fen var te a cotton moza le a pheikhawk dum te chu khunga a sama a tron tur pangpar bor te po da tel boka thingrem chu a khar don chia tia chuan tukver chu a ron in hong thuaya very puisan te chu lo lut ta a ka du tak Rosette chu ipa hnena chuan I kal dona mo a ron tia Rosette chuan o kal doni ka godmother du tak ni thum chung ka om don ani ti in a lo changa very puisan te chuan ma se ni thum chunga I hak turin eng thom hno nge I buat seya ti in a zot le a Rosette chuan thingrem la chin lo lam chu ko pa hian ente godmother han ente alo tia fairy chu lo nuya chu ti pa chuan a ipa tang chuan bottle te ro te hi aron la chuaka ko Rosette hian kor moi lu tuk mai a hange turani chu chu ka du dan le tum dan ani e hei chu ka Rosette tan chuan a hlu tok ani alo tia ti chuan a bottle ken chin chu a honga thingrem a kor pual lo oma chuan engemaw zat a far lu tira Indian rubber puan khong reu rowa a lo changta a cotton moza chuan a zuk far le a pawl a lo in thlak le a chuta pangpar bora chuan a far le a arpui tuya a lo chang le a pheikhawka a han far le chuan bun nuam tak ni turin a lo in thlak le ta boka chuta fairy chuan luzang pa mai hian hetiang che hian ani ka Rosette hi langsela nal se ka ti ani heng zong zong mang hian in thuam tur ani ang in chei moi le zu in chei moi le zwal nan hei kho kher thi tlem I sam ton na tron na tur le iwan bunatan bin ngun te po karon kenge ti pa chuan Rosette ti lo ding ngoi rang chu ava fopa a kalbo le ta chung thil thleng alo mu chuan nurse mit tui chu tlain alo tra phial ani le khai o he thom hno nal to lo zet mai thom that nan hun kalong mang ve em a o le ka Rosette khong ei thlak kut na chuan kal lo mai ro dam lo der mai la a han tia Rosette chuan ni lo ve chu tia ka ti chuan ka godmother hi ka tilung ni lo mai nga sin ka ta na tha turin a ti ka hria sin ke ai chuan a fing dei zok sia ka kalanga ka godmother min pek te hi ka hadon ani atia chu Rosette fel tak mai le thoi thei tak mai chuan a thom hnuak tur lam chu a ngei to chhun zom le talova a khuma kalin tui takin amu hil ta atuk zinga chuan asam chu chei zo man tawka ang tia chuan fairy sakor to lai lir ama hroi tu tur chu alo thlenga ti chuan Rosette chuan a nurse chu fopa a thingrap chu hlang chhopin a kalta ni darkar ni vel set a kal hnu chuan apa omna khopui chu a thleng ta hlol maya a sakor to lai lir atanga a ron chhuk chuan chulai tual zol lo drop em mai chu mak ati hle maya chuta chuan tirka tlangwal te hian alo chiao awa lokal ro le lal FANU ipin dana hruai tur che hril ka ni e alo tia Rosette chuan tim ang reng tak chung hian kanu lalnu chu ka hmu thei don lovem ni ti in a han zota chu tlangwal te chuan darkar ni hnu vela niang lal FANU zanria bot sei fel ani huna I hmu don a lom chumi pa chu in chenan huni mang theiang ti in alo chang vata Rosette chuan chu tlangwal te chu azuya ani chuan corridor
thui taka a hruai zela a tawpah chuan step zim deuh awmna hi an thleng ta a muang changin lal FANU chu chhuka pindat thleng tur ringot pawh chuan an kal rei hle mai ni a tawpah chuan an thleng ta hlol mai a lal nuin a riahna tur atana chhiah hluah te awmna pindan a lo ruang man sak hi a lo ni a a rawn hruaitu tlangval te chuan thingrem chu dah pah chuan inthiam lo tak mai hian lal FANU hetiang pindanah te ka hruai mai si chia min hrethiam hram dawn nia lalnu chuan pindan dang chu an mikhual lalnu leh lalpa te lal FANU leh lal fapa te a awm tir vek tawh sia tunah chuan pindan ruak awm tawh lo ani a tih lai chuan rosette chuan nui chung hian ka mawh pawh ho lovang che chu lo rengah pawh nuam ka ti dawn lutuk a lawm tiin a lo chhang pat a tlangval te chuan lalnu leh lalpa hmutur chuan a hun taka rawn hruai tur chen ka lo kal lea nge a ti a rosette chuan ka lo in peih sa dawn nia tlangval fel te a lo ti a tichuan rosette chuan a lungphu su dup dup chung chuan a thingrem chu hawng a thawk lak halh pah chuan a kawr te leh a inchehna tur te chu la chhuak a che pawh a rang hle mai a a sam buang nalh tak mai chu mawi takin a han chei a a rawng hmul a thiat a kutah khawkherh atanga siam ngun chu bun bawk a sam chei dan chu a nalh bawk a hma e a let zain a hmel that a hial a moza leh a pheikhawk te bunin a kawr fual te chu a han ha a chutia a kawr a han hak chuan mak tak mai a kawr fual chu rangkachak a thui niin lunghlu mawi berber a chei a lo ni ta mai a pheikhawk chang hriap hruap te chu satin var siam a lo changa a sir tawn tawnah a kilhna awmin ruby hmanga nalh lutuk mai a chei hi a lo ni a stocking te lah chu maimawril ang mai a sin leh mawi a phiar a lo ni a thi chu ruby a siam niin lunghlu lian takin a hual vel bawk a ban bun pawh chu lunghlu a siam niin chutiang em a ban bun mawi chu hmuh pawh a la hmu ngai lo hial ani rosette chu darthlalang bulah chuan a va tlan vata a thla a va hmuh chuan ar hmul chu loket mawi ber mai lunghlu sen chi mawi leh ropui em mai feiri te chawin an nei thei ang chi ah hian a lo chang bawk rosette chu a hlimin a lawm em mai a pindan zim te ah chuan i he lova a godmother thu a zawm wanga a lawm man dawn chu a lawm zia lan tir nan a ri in lawm thu a sawi molh molh mai tirka tlangval te chuan a pindan kawngka chu rawn kik rosette mawi lutuk tak mai in chei de sep sep mai a hmuh chuan hmuh nawm thlir tak hian a han thlir tichuan rosette chuan a zui ta kailawng tam tak an kal pel pindan tam tak an kal pel bawk a tawpah chuan pindan ropui tak lalnu leh lalpa te leh mi ropui tak tak te awmna pindan chu an thleng ta rosette lo hmu a piang te chuan tha ti em mai hian an lo thlir mahse lal FANU in ngai tlawm tak mai chuan chu tiang taka an lo thlir awang chuan a zak bawk sia hawi pawh a hawi chhuak ngam lo hial a tawpah chuan tlangval te chu a han dinga chutah lal FANU khaile lalnu leh lalpa te an nih hi a ti ta rosette chu a han hawi chhuak a hma ah chiah chuan lalnu leh lalpa te chu an lo ding rang mai an ni chuan mak ti hmel hian tak hian an lo ena a tawpah chuan lalpa chuan kapi khawngaiin i hmingmin lo hrilh thei ngem rin hlelh rual lovin nang hi lalnu ropui tak emaw ani lo vek leh feiri ropui tak ini nge yang kan hlimna belh chhah tura local ini nge yang chu a lo ti chu vele rosette chu mawi taka lalhma a kun pah chuan lalpa ke hi khawilam lalnu ropui ma ka ni lova feiri thil ti thei tak pawh ka ni love in FANU rosette in ngil ngei na awanga in mi rawn sawm ngei kha ka ni ti in a lo changa lalnu chuan mak ti tak mai hian rosette pawh ka in chei mawi ber ang ai pawh ni mawi zawk ani hi ani chuan nula kha thil mawi tak kha tupek che nge ni tin a lo zawt ngal vata rosette chuan ka godmother min pek ten ni hi kapi khawngaiin ikut ka fawmin phalsak te che ka u te pawh hmuh ka du ni a ti lalnu chuan a kut chu vawt traih mai hian a han pe chuta a kianga orangin leh rosette te chu kawng hmu pah hian heta hi i unau nu te chu a ti rosette chu anu leh pa te lo dawn sawn dan chuan a ti hlim lo hle mai mahse a unau nu te lam chu hoin hlim taka vakuah hi a tum le an ni chuan hlau zet mai hian an lo tawlh hnung dawr mai rosette an kuah chuan an rawng sen leh eng in hnawih te chu a reh an hlau ani
orange chuan avun tuk englu tuk hliah nan rawng te chu a inhnawih a rosette chuan thuang vuak tam lutuk leh nalh lo zet mai hliah nan a inhnawih thung ani rosette chu a unau nu te pawh chuan an lo hnaih duh vak lo tlat mai a mahse reilo te ah chuan court chhunga nula te leh lal fapa te chuan an rawn din chil a an rawn kawm tan ta a rosette chuan hawihawm tak leh tha takin a lo be thei zel a tawng chi hrang tam tak a thiam bawk nen reilo te ah chuan amah rawn kawm tu te zawng zawng ngeinat a hlawh ta der mai a orange leh rosette te chuan na men lovin an lo thik a lalpa leh lalnu pawh chuan chu ti taka rosette chuan mi te a hip thei awang leh a ute ngei sak an nih ve si lo awang chuan an thin a rim hle mai a so ei tura dawhkan an han kil dawn chuan lal fapa chairman khawvela lalram ro pui ber leh mawi ber mai nei tu orange nin a pasala a nei atana lo hual ruh nge mei chu rosette bulah chuan thut hmun remin a rawn thuta a an zanriah kil chhung zawng chuan rosette bak engmah dang ngei tua a nei thei lova zanriah an kil zawh hnu chuan mi te ngei ven an nih theih nan orange leh rosette te chu an zai dawn ta a an harp te nen chuan an han zai a an thiam fu mai bawk a rosette chuan a u te tih lawm a duh tak zet awang chuan nasa takin kut a lo benga an thiam zian te sawiin a lo fak molh molh mai a orange chuan chutia an navit a lo lawm pui em lai chuan thil ngei awm tak tih a duh ta tlat mai a zai turin a ti ve ta tlat mai ni rosette chuan engemaw chen chu mawi hnai takin a lo hnial a mahse a u te pahnih chuan a zai thiam an rin lo wang chuan zai turin an tur nasa mai a lalnu meuh pawh chuan rosette tih zah theih dan tur niin a ngai a orange leh rosette te sawi ang chuan zai turin a lo tur ve leh zel mai si a tichuan rosette chuan i thuk a zawm ange kapi a ti a chutah harp chu a han la zei fahran mai hian a han awm rem te te a chutia zei taka han che vel chu a u te chuan an hmuhin mak an ti hle mai a a zai tak tak hma chuan ti tawp ta zawk se an lawm hle zawk ngei ang a chan pawh a thiamna chu an ni ai tein an nasa zawk dawn ani tih chu an hmu thiam mai ani tichuan mawi em em maiin fel taka a awm wanga a hlim thin zia tarlan na hla ama phuah ngei mei chu a han sata a aw te chu a mawi em em mai bawk si a a lo thlir tu te chuan hmuh nawm leh ngei nawm tiin an lo thlir dauh dauh mai a chuti lai na u te chuan an thik lutuk leh an er em awang chuan an thi dang lo chauh mai bawk a chairman chuan a lo ngai sang em em mai a rosette bulah chuan mitui tling pop chung hian a va kal hnai a lalfanu hmel tha leh hip na ngah khatiang taka min khawih thei aw kha kala hrengai lo voi khat dang i awm mawi kha hlim takin ka ngai thla leh thei ngem tiin a rawn zawt a rosette chuan a u te hmel atang chuan thik na nasa taka hmuh theih awang chuan a chauhthu chu chuan lama hmangin a kal sawn ta a lalfapa chairman chu miving tak mai ani a lalfanuin a ngenna a hnial chan pawh a hrethiam vek a chuwang chuan ngai sang leh zual a lalnu lah chuan rosette hlawhtlinna chuan a lung a awi thei lova an party nei lai pawh chu duai a hma a ti tawp ta bawk a rosette chu a pindan te tak te ah chuan a let leh a thawmhnaw te chu phelin a incheina tlereuh te chu a phel a ebony thingrem a pindan a lo awmah chuan a khung ta hlawm a mak a ti em em mai chu thingremah chuan a thawmhnaw dah te chu a han en leh chuan arhmul te khawkherh thi te bean ro te leh pheikhawk thap hrup mai te chu mai ah te an lo chang leh vek mai a mahse lalfanu chuan chu ti mai ah phawk lek taka awm chu a tum bik lova a godmother fel tak chuan a hun taka a pui zelang ti chu a ring tlat ani engpawh ni sila rosette chu anu leh pa te nel awm lo em wang te a u te thik thu chhiat zia awang te chuan a hlim lo hle mai a mahse a in hreve an in hreve tan chauh ani bawk a reilo te ah lalfapa chairman te ngei tuah chhuahna chuan chung a hlim lo na te chu a rawn khuh bo zo ta a lalfapa kha a fel em em mai si a ngei sak dan te kha nuam a ti hle mai a reilo te ah chuan rosette chu tui tak leh thlamawng takin a mu hil ta a tuk tlai taka a har ve chauh ani rosette chuan ngei tuahna hlim awm tak tak a nei awanga a lo nuih san san lai chuan lalnu leh lalpa baka orange leh rosette te chu thinrim eng phiarin an lo awm a lalnu pindanah chuan an in hmu khawm ta a lalfanu te chuan a rap thlak tak zet ani
engwang ne Rosette hi in lo cha ve reng ni a thawmhnaw le a tlero te sup te wang khan lalpa mol deuh le lalfapa te la in an lo ngai sang em mai le ngala kapa keidi min ti zanan emni he ko ta hen min kowa antia lalpa chuan kaduat hmel tha te u ferry pusen te thupe ka ni vain local ve turin lekha ka thon mai ani chu lova khatiang tak khan alo nalanga ati lai chuan lalfanu pahnih te chuan nal a enga khan nge nali lo ti a ani na taka chuan a hmel chen a ro thap mel hle sin a thawmhnaw in belwang chauh khan a lawm nalh ti a hlaw engwang nge ilung hlu tha ber te le thawmhnaw tha ber te min pek ve lo ni he lalfanu chapo tak hma hi chuan misatlia lutuk ang mai kan nia sin an lo tia lalpa chuan a tlereuh in belte anga ro pui chu khoya te lo nge ka hmu thei ang han tluk phatur khop chu pakhat te pawk a nei hlei nem a godmother ferry puisan te in khang tlereuh te kha a hawh tir ania sin ti ta lo chhang pata lalfanu te chuan ani chuan engwang nge Rosette ang tana godmother a ferry pusan te thlana kedi godmother atana lalnu ho i thlana ti in an chhuah chala lalnu chuan ani ko tu kha in pa hi ni hlei nem ama ferry pusan te kha ko lovin ama in a lo kala lom Rosette godmother ani tur thu ron soya alo tia chuta lalpa chuan hetia kan lo in hnial hian omzia anei lo Rosette hi kalbo tir dan kan ngei tu anga ngai ni mai lalfapa chairman mule theilo tura kan da bo angai don ani a han tia lalnu chuan chutiang ai ol sam chu a om top nang a tlero tele a kormoi tak te kha karuk bo tiranga chia hlo ho te hi a om na farm lama hroi turin ka tianga chhuale ngai to mi lo turin ka siam don ani a lo tia lalnu chuan a soi zong man meuh lo chu ni e a chan po ferry poison te chu thinrim hmel pu em mai hian a lo lang dol mai a khopui ri ang mai hian Rosette hi i khoi ngam ani ngat chuan le lal ina om ve i phal lova i party siam apianga a tel ve lo ani phot chuan ka thinrim je hi ila hramai don ani nang lalpa lak tlak lo le nang thinlung po nei lo lalnu hi utroka in chang heng fanu huat thala tak fanu pahnih te hi rula in chang bokang chu wangin Rosette hi in khoi ngam tur ani lowang ati ta sia maya chutianga a soi zo ve le chon a bo le ta ngala lalnu lalpa le lalfanu te chuan hlau tak zetin an hlauwa engma po soi lovin an oma ma se an thinlung chung chu thinrim na hlir a khat chungin an kalson ta hloma lalfanu te chu an muna a an mutlem hle maya atuka chuan mit builu kin an ron thowa ma se anom dan atang chuan sual na hmel hlir alanga tingina an hriat bok si lo wang chuan an chia hlo te chu an vo chiam maya han en reng po hian moina an nei to lo lalnu le lalpa te po chu lalfanu te ang bokin an beidong hle maya ma se an lungoi lo na le beidon na te chu ati re dan an hre bok si lo ani atuk zinga chuan chia hlo por tak mai hian Rosette chu changthop le bok nu te aron ken saka a thawmhnaw ron thlak sak atum boka Rosette chuan chu chia hlo chal tlai tak mai hmu a hanin thla vel chu adu lova nui sang chung hian ama a in thlak a samtia chei moi thin thu a lo hrila ti chuan Rosette chu a in siam tanta a sam chu suin a han khuya a hmania ati anga moya han chei vel hi atuma mase mak tak main ebony thingrem chu alo bo le dai maya a aya thingrem lian lo tak mai hi alo oma chu thingrema chuan lekha in thlep hi alo oma Rosette chuan ala ti dan tur in zia na hi alo nia Rosette heta hian i thil te an ome nimina in chei ang khan in chei le la farm atanga iken thawmhnaw te khan in thuam le ang che ti hi alo in zia ka Rosette chuan rei a rial lo a godmother ferry puisan te chuan a hun taka aron pui le mai ang ti chu arin nget tlata amani ang bok chuan ar hmul chu la a thawmhnaw a ha a thi a pheikhawk le angun te nen chuan darthlalang hma chuan han ding le a darthlanga a thla han hmu chuan mak a in ti hial zawka sakor chung chuan thawmhnaw mawi le man to tak van dum pawl ang rawng a lo hareng mai a khawker ang chen zet alian pearl korkil nen alukhum po van dum pawl rawng ni in
a kawng thleng chuan a uai thla a chutah chuan pearl pakhat hi a inkilh bet bawk a pheikhawk te pawh chu dum pawl niin rangkachak leh pearl te a cheimawi an ni a thi leh a ban bun te pawh chu pearl thianghlim leh lian em mai ten ni a that em awang chuan pearl pakhat chauh pawh chu lal in leina tur khawp a man tam a ni a Rosette chu a pindan atanga a chhuah dawn lai tak chuan a beng bulah hian awm mawi tak mai hian Rosette lal fapa charmant a sakawr pek che tih lo sakawr dangah reng chuang suang che tiin a rawn hrilh rua Rosette chu han hawi kuala mahse tuma hmu bawk si lova chuwang chuan a godmother in tih tur a rawn hrilh ni tur a ngai piah mai a zawi sap hian kalawm godmother a ti a biangah chuan rawn fawp ang hian a hria a chu chuan a ti hlimin a ti lawm viau bawk a nui var mai a hmani ang bawkin tlangval te chu lo kalin lal sam siam tu hnenah tlangval te chu lo kalin lal sam siam tu hnenah a hruai a saman han chei nalh belh hnuah phei chuan a hma ain nasa takin a nalh leh zual a pian nalh tak mai leh a kawr fual mawi tak mai te chuan a chungah te awang chuan a chungah mi mit a fu thup mai ni lal fapa charmant chuan a lo ngak reng ani tih chu a chiang hle mai a chan pawh lo thlen ve leh chuan a ban a lo chak chelh sak ngal lal nu leh lal pa lo awmna lamah chuan a kai phei ta lal nu leh lal pa te lah chuan a hmani ai mah a nel awm lo hian an lo dong songa Orangin leh Rosette te lah chuan nalh lutuk mai a Rosette lo lut an lo hmuh chuan thinrim nein an lo khat chibai tak ngial pawh an buk duh lova chuwang chuan lal FANU chu a zak ang reng hle mai mahse lal fapa charmant chuan a awm nawm lo hmel chu a lo hmu thiam veka tichuan ramhnuaia an infiamna a kalpui atan a sawm ta Rosette chuan han chan mai dan tur a hriat lo wang chuan a lawm awm ngutang chu tiin a lo chang mai lal fapa chuan i u naupang ang mai niin kain hria i chunga karil ruput hi a thuk hle putdan hi a thuk hle ni lal FANU du awm i kianga awm renga i hmel ma te laka ka hum tlat che hi in phalsak rawh a han ti Rosette chuan lal pa mahni hmingpu zo em tu ve hnim nih chu katan chuan chawimawina ro pui tak ani tiin a lo changa a chhanna chuan lal fapa charmant rilru chu a hneh hle mai Orangin leh Rosette ten an tan theih tawp chu lo lak pen tum mahsela Rosette bulah chuan a awm tlat ani tukṭhuan ei khamah chuan lal tual zawla sakawr chung chuang turin an chhuak ta sakawr etkawl tu chuan sakawr dum lian ṭha zet mai hi a lo kai chhuak Rosette lampan chuan a rawn kai phei chu sakawr lah chu a kolh hmel hle mai lal fapa charmant chuan lal FANU kha sakawrah kha chuan i chuang tur ani lo a ti hlum pai ang che lal FANU tan hian sakawr dang rawn la ro tiin sakawr rawn kai tu chu a en ngala sakawr rawn kai tu chuan lal nu leh lal pa chuan sakawr dangah ni lovin he sakawr chungah chauh hian chuan tir turin min ti ni tiin a lo changa chu ve leh lal fapa charmant chuan lal FANU nu duh tak reilo te lo ngah lo rawh keimah ngei ni chuan a tur sakawr ka balak sak ang che chuti chung chuan ka nge na che he sakawr hlawm takah hi chuan lo chuang reng suang che a ti Rosette chuan lawm taka nui chung hian i lo kir hun ka lo ngak ngei ang a lo ti a hnu reilo te chuan lal fapa charmant chu sakawr ṭha em mai vur ang mai var kai chungin a lo chhuak a saddle chu velvet pawl mawi tak mai pearl te a cheimawi niin a lakam chu rangkachak a siam ani Rosette chuan a tum ve leh sakawr chu rawn thing hniam a chuan ve leh chuan muang changin a tho chhuak leh ta lal fapa charmant pawh chu ama sakawr a lezan chungah chuan chuangin Rosette kiangah chuan a rawn inkhalh phei chuti chung zawng chuan lal nu leh lal pa bakah lal FANU te pawh chuan lo thlir ve reng mai thinrim awangin an dang sawp mai mahse fairy puisan te chu an hloh bawk si awang chuan engmah an sawi ngam bawk si lo ani a chhun zawmna a leh pekah kan ti le ang kha zawng kha ni phot rawh se